A chhungah hian i len lawi luhna tlak hian awm tum ila kan tum khawp mai keini pawh Dampa bialah chuan kan unit hruaitute pawh a fuih nasa khawp a ni. Mi lo luhna tlak hian awm ang u. Kan ti. Tunah pawn phur lutuk tlat picnic tur Christmas dawnah te an la ti. Picnic pawh kan picnic ang tih khawlai kan khua leh chheh vel ho chu. Tiang khan kan theih tawkin kan ti chho dawn a ni. Pu Thangte hian engmah tumah pe dawn chuang lo kum thum chhung hian. Zpm lah chu vawi hnih an thlang tling duh lo tawh a, an headquarter hian eng angin nge an hrek dawn? Hmun dangah pawh contract chhe te pek tur pawh an indaih loh nasa teh reng reng dampa bial vawi hnih a zawng thlang tling duh lo tu zpm ho khu an rawn duhsak viau nasa tur pakhat mah a ni. Mipui khu inthlan dawn atang huam huam ho khu retheih bak hma bak kan nei lo. Sorkar atangin eng tak tak mah an hmu dawn lo, mnf atang pawn an hmu dawn hek lo. Chuvang chuan kan tan hun tha inhawng chho turah ka ngai tlat mai ni. Chutah chuan i khawkhai rual takin han che ila, tin nia i han inpir tham pawh hi kan awm lo a, lungrual hi a pawimawh em em a. Tin a fel lo chu tunah pawh inthlan lai kan candidate vote lo tur ti a phe phe na na chu group ah te pawh kan remove miah miah tawh mai ni. A chhan chu mi lo lut tur an dal. Khatiang kha chu dik thei lo kan ti mai a. Engpawh ni se ka duh tawk dawn anga rei lutuk thei a. Min tanpuina zawng zawngah kan chhungkua chung pawhin lawmthu ka sawi a. Ngaihtuahna min senpui nasa. Min tawngtai pui a, phone ten min bia a. Mite in bia a, keimah be thei lo pawhin mahni laina khumi bial chhung a awm te pawh Aizawl a kan chhung ten min rawn phone a, lo vote ngei ngei ru aw an ti a. Aizawl lam atang hian phone a lut thla hnem khawp mai. Lo vote ang che u an ti sup sup a ni. Ka lawmna em em pakhat chu tun election atang hian Mizo mipuiin bjp kan thlir dan dik lo. Hindu ta viau a hriatna leh bjp a awm chu Hindu pawl a lut ang maia an ngaihdan tam tak hi tun election hian a thiat a ni. Hei hi pawimawh khawp in ka hria, mi tam takin a lo ni dawn ta ke a min ti a ni. Tunah hian eng emaw zat nimin lawkah pawh min phone zpm ah inti pawimawh ve deuh thenkhat te pawh hnih riatah chuan kan rawn awm ka ring a ti mai. Thianten ka tam mai, ka bulah pawn sawi ni. Ni nangmahni headquarter hi luhna tlak in awm ula, chutiang anih chuan kan lo lut em em ang an ti mai. Mi hi an inpeih ru chho va, heng hi kan tan tun inthlan te pawh lehlamah chuan ka zak a hrehawm ka ti khawp mai. Party headquarter hetia lo luh ringawt pawh hi ka inthlahung a ni, kan vote luh dan te ka thlir in. Mahse a chhunga A bial chhunga boruak inmun dan leh sum chet vel dan te, mihring indaih dan leh chin tawk nei miah lova zpm leh mnf rawn inbawm tawn karah survive a har zia min hriatpuitute in nih ka ring a, chu chu vawiin a kal chin hi chuan inhriat ka ring tlat a ni. Chung chu kan dinhmun a nih avangin Tu emaw chumi vang chumi vang inti tak tak President hian thil a zei lo a ni han ti emaw, Vice President te a ni, kan mla te pahnih hi a ni han ti emaw, a ti headquarter ah hian ti kan zei lo a ni, chuti kha ti han ti theih a ni mai theih mahse chutiang chu ni lem lo a hmunah a harsa in a khirh em em a ni tih kha Hei a lo kal ngei te pawn min hriatpui ka ring. Kan tha kan tih lai khan inthlang phut ila, vote sangli chuangah chuan kan awm hrim hrim ang. Mahse mipui min kiansan leh a ni. Chu chu kan dinhmun dik tak a ni. Khatiang kha thil awm dan a ni a. Unit entir nan hei Pu Valde te pawn khulaiah unit kan rawn buatsaih ve a, rawn kan rawn siam a ti ta. An rawn kal a, I unit member te hian ko khawm ta che han tih pawn pakhat mah ko khawm tur pawh hmu lo. Amah kha han tih viau dan kha a awm lo a, amaherawh chu kan kawp lui char char a, tawpah agent ah te kan inhmang ta fel reuh khawp mai a fel chu. Tiang khan an thian te lo inphatsan leh a, unit kan tih pawh unit tling zo ta mang lo te awm a, chuvang chuan a thei deuh tur aw i thian tha te leh mi hrang hrang hnenah i min pui turin kan ngen a, sum te pawh kan han seng ta lo thei lo a ni. Khatiang kha a nih avangin tun dinhmunah chuan kan thlen tawk tih kha a ni rih a. A dinhmun dik tak chu hria se, kan Central hruaitute ni maw helai mi kan ni emaw? A a hun laia thil awm dan hmu pha tan chuan hmel hriat ka nga nia khuh bialah khuan tih mai mai khan awmzia nei lo reng reng. Chakma ho chuan Pu Modi pawh lo kal se pawisa ken loh chuan engmah a ni lo a ti mai mai. Kha kha ni tawp mai. Harsat zia chu maw? Chu chu ni tlat a ni. Kha kha kan dinhmun mi vangin kan chan tawkah Pathianin i rem min ruatsak ah ngai ila a tawp ber tan chuan keimah hrim hrim hi Thil hi ka fight nasa em em a, mi thenkhat chu thil an tih hian vawi khatah pawh an hlawhtling viau zel. Mak deuh mi van nei in awm a, kei chu vawi hnih, vawi thum ka tih loh chuan mi hlawhtling mai lo chi train hi ka ni tlat thin. MA ka zirlai. Kan form fill up thil ah dik lo bik a lo awm palh a, kum hnih lek a zawh mai tur kha kum thum leh chan ve vel kan tih phah bek bawk a, kan van duai khawp a, mi in ti khan awl deuhin an zo a, ka exam theih lo a, a semester lo her chhuah a ka tih leh kha ngai a, i thil dik lo keimah tihsual em em pawh ni lo a thil tihsual palh hun lo liam ah khan Tiang te chu Japan-ah training turin ka inbuatsaih a, khawvel ram hrang hrang atangin an dil a, kum tin mi zanga velin an dil a, a van nen chu tling a, a vawi khat dilna an process a thil tin reng screening te nen tling mai a, kei chu ka kal ve ka ti dang a, ka buaipui chu ringawt pawh kum thum Pathian hian thawk leh khata min hlawhtlin tir hi a ti ngai lo a ni hian ka hria a, ka bei tauh tauh thin. Chuvang chuan ka beidawng ve mai mai ngai lo tih kha ka sawi tum chu a nia. Pathianin a tawpah hlawhtlinna min pe leh nge nge zel. Tiang hi ka nih avangin tun tumah pawh kan thu ni lo a, Pathian leh hotute thu thu nia kan ni leh kan ni leh dawn leh dawn loh chu kei kan hre lo. Amaherawhchu hun kal zelah chuan Bjp tan hian theih tawp kan chhuah dawn a, Dampa bial khu tuna a che chhe ber hi hmar lamah chuan a ti eng tu ah kan han tum tlat a ni tih kha kan sawi dawn ta lo.